Ketrini hi college professor ni in pathian omring lo mi ania ramhoi ompo aring chuang lo khawvel chiat na lo thleng le thilmak deuh lo thleng chu dan pa ngai ve renga angai ani thil thleng mak tak tak chuin hun amang thina science mangin achana zon chuang nge atum thin azir lai te hne na chuan chile rama puithiam ruang pakhat roi theilo anzir chian thu an hrila Ketrini hi khawvel hun sang sanga kalkualin thilmak nia an soi chu science mangin achan azong chuak theize thin ani an chile zinna kan peng lokang Ketrini chu chile a zinin puithiam pakhat kumsom liliam ta a boral rum chu zirchian antuma chu puithiam la chu kumsom likal ta a boral a anglova aruang ala tha in darka ni khat lek ralta a boral a angzo ma Ketrini chu a thiampa ben chuan azui ve bok Peter pakhat chuan chu puithiam ruang chu khoin a khoina kut chu abula meichano pang lia tir antuma puithiam ani awangin arwang khoina kut alia tir ringot pon damna achan aringani Ketrini chuan lo khap vatin liak lo turin adanga ruang chu zirchian antum thu le mihring tak Setana thalo damdoi manga ruang an von that thei awangin alo khap ani chunu chuan Ketrini chu ramhuai ti in akova alandana chuan puithuna athaka an boi mel vio mai Ketrini le athiampa ben chuan ruang zirchian na an tranta puithiam chu athi chan tak an thre thei mai lova chutia troi mi lova aruanga that reng na chan chu hazardat west wang alonia chemical mangin aruang chu von that ania puithiam taksa an hnoi chuah vek awangin troi lovin hun rei tak a om thei pha a puithiam zui tu te then khatin aruang chemical mangin an vong tha ti hreve hek lo le an tan chuan thilmak atling zel Ketrini chuan hazardas west awanga mihring ruang a troi thei lo dan le chemical manga ruang von that dan azir lai te a hril ve bok Ketrini chu a thian hlui puithiam pakhat chuan khola ron pia in a thalak then khat akol ho chu a mel lang thei lovin a kang vek ti Ketrini aron hrila puithiam Michael chuan pathian in hriat tir tum che anei ani lo vek po in warning aron pe che ani yang ti in aron hrila Ketrini chuan engte uala angai lem lo pathian emaw ramhuai vel hi an om aring hlol lo puithiam chuan a thalak churem khomin fawa angdo hian akang kuala chin chiana engemaw ani arin thu ron hrilin adin mun ader thong ni in aron hrila puithiam chuan azir chian tur thu a hril tel bok Ketrini chuan puithuna athak arin velo awangin bechun zom peilovin khol ada ta ani Ketrini chuan hun kal to ngai tu kirin Sudan rama afanu le apasal hlok dan te angai tu chuaka Ketrini hian pasal nei to in fanu pakhat an neya ni masala Sudan rama apasal le afanu alo chan to ani Ketrini chu dok nenin mu in dok chuan heaven atanga local ani thu hrilin Ketrini ero chuan a hrechiang lem lo dok chuan an khopui kianga lui pakhat thisana changchu ron hrilin chu lui chu sahaman tu then khat thawin sanga an man lain thisana aron chang ringot ni in dok chuan an hrila achan reng an hrelo Ketrini aron mu na chan chu dan pa ngai lo thil theng a chui thin pa ka achan a hre chuak zung thei thrina Ketrini chu lui thisana achan na chan zong chuak turin adu ani Ketrini chuan in khomi pui chuan eng angin nge tui thisana chang chu an ngai sa khona nen an soi zomem ti in an zota dok chuan heaven mi pui te chuan bible hril lok na a thleng tran ni in an ngaya khawvel top a in tran ni in an ngai a chan dik tak izon chu thei chuan kan lawm hle ang ti in an hrila Ketrini ero chuan lo narin a pui thei lo tur thu a hrila dok chuan aril ru ne ngei tumin thudang a hril le ta bitren khat soidan chuan meichanau pang pakhat thi a unau pa nen luya chuan an kala a unau pa chu thatin lui chu thisena achang niya an soi thu an hrila Ketrini chuan aril ru thlakin heaven mi puite chu an boi tak zet ani ti hria in thil poizok a thlen ma a an lui tui thisena achan na chan chu zon chu sak nge atum ta ani
ti chuan ke thini chu a ai na pha pui ben nen chuan heaven khobula lui tui thisana chang ringot chu a chan zong chuak turin an thok chuak don ta ani heaven chu thlengin meiche pakhat Isabella chuan lo welcome in an khuwa thil mak thleng mek chu alo hril zung zunga dok soi ang chia khan meiche no pang chu an pu do vek mai a thenin bible hril lok na angin hun top a thleng don to a chu wanga thil thlenga an ruat bok dok le an khopui meyar te mu in lui tui thisana chang chu an vatlo ta a makdeu main sanga amaka makatam an lo thi treu mai sanga thi chu zirchian turin an la bok longlenga chuangin thuk zoka zirchiang turin lui chu an zo a chan hriat chuange an tum lui tui akam na chin an thlenga longa kal theih ni to hek lo le longlenga tanga chukin an theih ang to ka zirchian an tum ani lui tui te chu la in tes nge an du bok ke thrini chuan thil nung rule uchang thi le adam ui form le thinga tro chi pa te chu uluk takin an thla alamol mola alan dan chuan thil nung zong zong an thivek big low engemaw hri awanga thil thleng ani aring het bur ke thrini chu akuta tu emaw hian ron man thutin che sualin tukhum vachorin atluwa aluhai aching wang a har le chi atia chuan meiche no pang pakhat hian alo en reng mai ke thrini chuan mak ati hle meiche no pang chu rang takin atlan chenga la ke thrini chuan a zui ve ngal ni ma sela dok lo langin aron bana ke thrini chuan meiche no pang a mu thu an rila meiche no pang chu loren ni in a unau pa thattua an ngai lui tui thisana a chan pha na kha ani thu dok chuan an rila ke thrini chu kumzaliam ta a hurricane thlipuin ati chiat ta biak ram to lama chuan a hruai ta ani ben lo langin a boin a boi ve khop mai vana trangin uchang thi to ho chu a surin an ron sur tha a angai na reng a hrelo ke thrini te chu ho turin anin ruah mana ben chuan an thil chui mek chu ram hoi ani lo vek po in pathian na tho ani ngei aring bur to ke thrini ero chuan chu tiang thil vel chu apom zong ani lo na sa engkim chu science manga hril fia vek atuma a thei mai zel bok pui thuna a thak pathian le ram hoi vel aring ve hlol lo ani dok chuan ke thrini te thian dun chu apu in aro chun lama chuan riak mai turin asoma an nu chhuina an la zo fel lo nen ke thrini po chuan lo rem ti in dok chen in lama chuan an hota ani dok chuan ke thrini chu engwanga tui chu thisena change khomi puiterin dan le bible hril lok na chu alo thleng tamai emni ti in an zota ke thrini chuan nat na hrik fisteria thil nung ter te enlen na mangchi a mu thei awangin heng thil hi a thleng thei sangkha zakwa somriat chawa khan fisteria awangin sanga an thi treu to thu le lui tui te po thisana an chan pha thei ti in an changa pui thuna a thak chu pomlo takani dok chena in chu an thlenga dok chuan ke thrini chu amut na tur te ko mu in a fel viau mai ke thrini chuan a bracelet chu ati boti a hrechuaka luya meiche no pangkhan alak sak ni nge in angai zana niya dok chuan sanga tui nai tak ke thrini le ben a hluya ni ma sela ran nung mak tak tak hian ron bom thutin ei chi zia zang ani lo dok chuan apai taringot mai an pathum chuan dok in bulloka jima farma chuan an kala jim hian bong vulin a bong no te ho chu mak tak takin an khosa thina an chaka mi hring be an hrat ba ka mak tak maya an thile top thina wangin ke thrini puina an mamowa dok chuan ke thrini le ben chu avahruai don ani konga chuan bong chal pakhat hian an motor ron be thutin an buai khop mai nima sela police pakhat lokalin bong pa chu aron ka phluma ke thrini te an him hram heaven a thil thleng hi dan pa ngai ani lo ti chu a chiang war to khop mai ke thrini ero chuan science mangin hril fi atum ve zel ben chuan bible hril lok na a thleng dik ni in angai min mi to a
ke thini ero chuan apom chuang lo jim chu mu in abong ho chan chin chu a soi mol mula ke thini chuan chowa enge ipek thin ti in an zota chopa ngai apek thin thu hrilin bong ho chunga thil thleng po chu chui tham tak atling le ta ke thini chuan chui tur awanga ta em tun maya achan na ape mai thei bik lo ke thini te pathum chu ho in power supply a that lawa wangin dok le ke thini chu pona an ti tia dok chuan anupui kan sarawanga aboral thu an rila ke thini po chuan apasal le afanu nen sudan rama father mai kalangin na awanga missionaria an thin thu an rila nimasela an atrangin sudan rama chuan khokheng an tuara ruatui reng an dong theilo kumkhat chuang me ruatui atlak lawa wangin thai thar tur an nei lova an ran vul le mihring an boral na sakhop mai thalwa ek char are thei tak lova chuan kan chung ko awanga khokheng tuara ani ngaya ti chuan ka pasal le ka fanu chu pathian hne na in thoinan an mangta ani ti in a hril ve bok ke thini chu khuma dok chuan alo nor ngek mai kopui nei lo ve ve chu an du tho dun khop maya loreni khan alo en thave reng bok ke thini chu lo har thutin amu manglek lo ni in mak ati khop mai amang chia chu ke thini chu tho chuakin artui kan atuma artui an khong ke chi chu thisen hlangin artui po alo chevek mai maktak main abula tui chu ron soin a hu a chuak na sa hleya tui a chuan lo baka gas a on lo hrim bok ke thini chuan loreni chu muthutin a zui ngala reilowa atu bok thlop mai ti chuan sudan ramkha amitha lo lang le ngalin mak ati khop ben chuan ke thini tre tur chu rongkai thowin amang chi atrangin a har chuak lol mai ke thini chuan mumang chong ni anei chu ni in duhna zet zong thil thleng vel chu mak ati tran khop mai ke thini chuan loreni te in chu tlongei tha in a hria a avatlo ta a nima sela tuma reng a mulo in chu are hian are tlok mai arap omlet ling zok hialani thomno te chu alo tladar nuai maya chauka a an ei tur te chu rannungin alo bom khat vek bok anin chu arim chia in a ui thang mur le ngal thil danglam chu a thleng chiang ani ke thini boilai chuan loreni ron lang thutin ke thini po a phuzok nge a bracelet chu lorenin alo pun le ngal ke thini chuan a fanuta ani thu le adu phot chuan anei thei tur thu an rila loreni malvela chuan thisen kain ke thini chuan ti fai an tuma nimasela loreni chuan angai tu na tibuain luya thil thleng mutir atuma chuti lai chuan loreni chuan thom hria in abo ngal thuaya ke thini abang bo hle loreni nu chu muthutin afapathi dan tik tak anzota achan ma chuan loreni lo lang thutin anu chu aron beya anu chuan ke thini chu an in chu san turin a hrila ke thini po chuan mi chung kuwa in rol chu thati lovin a ho san ta ani loreni te chung kuwa hian thuruk engemaw chu an nei chiang ani khopuya no pangho zong chuan an lu an met kol vek mai khikra apung hluai maya no panghoin an nga zual bok samchu azu chi ani lo hrim science mangin ke thinin a hril fia zel theyangem hriat ani to lo mithi ruang an char hri awanga thi chu an zir chianga maktak main father mai kalan ke thini thalak kanga a mu chin chiana fawa ang takha ruang hnung zanga chuan an mu chuak tlat an thil chui mek chu an rin ang ani mel ta hau lo mai nima sela ke thini chuan chu ting chin chiana chu mi om thadu lo ho tia angaya FBI ho chui turin angen bok tui thisen a chang an test result lo chuakin maktak main mi hring thisen ang chi ani tlata ke thini chuan athil chui mek chu mak ati tran ve ta father michael chu kholin abevata chin chiana le akai noi thil vel chu zotin loreni chanchin chu a hritel bok father michael chuan chin chiana kha ma sang setani kho chin chiana ni in setana hna in thoina ani no pangpiang masa kha tu chiange ani ka hrelo nima sela setani kho chuan an ti hlum ngei to ni in alang
ti chuan no pang pakhat Setana hna hlan tur a oma chu an hlan le ani ngat chuan Setana chu dan theih ani to lawang adu dan danin khawvela ro arel theih to ang ti in a hrila anin biak boilai chuan dok le ben lo langin meyar mu antuma ni masela meyar le mitren khathau chu thi in an charve pok Father Michael chuan ke thini chu lo bezelin no pangpiang hnung chan turin pathian in vantir ko aron tir thu le chu no pang tha tuma piang chu an chungah thil thalo a thlenzel tur thu a hrila hri le eng ilo lengvel chu pathian vantir ko thlen ngei ni in angai bok Lorenica Setana ani ngei arin thu aron hrila Loreni chu Setana mihring anga ronin lar ani chuan khawvela ro arelanga arang theiang berin Loreni chu thatang che ti in a hril tel bok tu nge Setana tana an hlan le tur chu ka hrelo ni masela Lorenica Setana ani ngei karing chu wang chuan i that ngei turani ti in an hrila anin biak boilai chuan a room chu kangin Father Michael chu atal boi khop tlan chu atuma kong khar a in kaltlat boxi ti chuan Father Michael chu akang hlum ve ta ani khuwa mi paho chuan hrichia chu Loreni wanga thenga an ngaya Loreni chu tha a hrichia abo theih an ring bok ti chuan Loreni tha tum chuan in hor khomin Loreni te in an pan tarui rui mai ke thini chuan rang takin Loreni te in apan nga la Loreni nu mu in Loreni omna an zota anu chuan Loreni chu dan theih ani to lo thu le adu apiang ati theih to thu hrilin a in ka plum ta ani ke thini chuan science panga hrilfia theih to lo thil ani ti hria in nau piang hnung chu tu nge ni ya Loreni chu Setana ani chuan tha ngei atum bok dokana chemte chula in Setana mei chano pang Loreni anga ronin lar chu tha atum ta ani pon an chuak chu Loreni tha tum dang an lo om treu ni masela khaw khop puangin Loreni tha tum mi pui ho chu an be chia ma Loreni chu tha mai theih ani mel lo khaw khop pho chuan Loreni tha tum ho an tha vek nu chuan an thok bo veka ke thini chuan ben chu a that le that lo zotin a khol vata ben chuan a that thu le lei nuai pindana a bi ruk thu a hril ve bok ke thini chuan hri awangin mi an thi zela a sahim dan khopui chu san vat turin a hril bok ben chuan no pangruang in thoina na an man ni ngei tur a mu thu an hrila ke thini chuan Setani kho chuan an in thoina hnung zo an kalpui to ni nge in angai ben chu an tuma Loreni mu in athil mu chu ke thini a hril thuaya ti chuan ben chu tre turin ke thini chuan a ko vaka ni masela chang tu an om to lo ke thini chuan lei hnuai pindan apan thuaya a thian pa ben a ruang awa mu bok Setana chu dan nge ya tuma Loreni chu tha tumin azong ta ani Loreni chu mu in apai thuwa achem chu phorin vi hlum atum ni masela Loreni chu tre tuarin avit hlum theider lo Loreni chuan awan nei zia thu hrilin ke thini chuan achan an zota Loreni chuan pathian in nangma hi min pe ani ti in ke thini chu thu dik mu tirin Sudan rama afanu in thoina na an hlan tak kha nau piang masa Setana hna an hlan kha alonia ti chuan heaven mi pui thuna a thak tak ring tu te chu dok khan abum ti a hre chuaka Loreni chu nau piang hnung ani ti hria in Setana hna hlan an tum hi alonia ni masela Loreni chu vantir kokten ompuin amati na tumtu apiang chu an chungah thil thalo a thlengzel thu Loreni chuan an hrila a unau pa ama tha tumtu po athi thu a hril tel bok ben po kha Loreni ni lovin dok tha alonia ke thini chuan thudik a hre chuak ta dok chuan bumin Setana hna in thoinan Loreni tha tir atum ti a hre chuak ta ani dok chuan ke thini chau ni lo heaven mi pui po abum nual mai dok chu heaven mi pui thren khat nen lo thlangin ke thini hna chuan Loreni hian dot a hril che that nga ro ti in ke thini aron hrila
ke thini chuan idule nang man that ta che ti in a hrila chemte a pe bok dok chuan loreni hi vantir kok ni in mithiang hlim pathian chialo tan lo chuan tha theih ani lo nangma chi a that thei tu om chuni ni chu wanga ron pan ta chekani heaven mi puite trong trai na hi pathian in min ngai thangai lo wa ti chuan setana kan beta ani setana lalram alo thlen theinan loren hi kan tha angai nau piang hnung chu a thi nge angai tia a soilai chuan wana trangin meile kat aron sura mi pui ho chu an kang hlum fai vet ani sin to bera chuan ke thini chuan loreni chu hruain khopui an chuasana loreni chuan ke thini chu naute mi pa apai thu hrilin amu mangdok nen an lo instra tut kha atak taka thleng lo ni in dok chuan a hrai rui hi alo ni ya ke thini chuan setana fa apai ta ani